Vawiin hi nikir thla June ni 15 thawh tan ni kum 2026 a ni a. Mizoram a tlawmngai pawl lian ber YMA Day a ni a, duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vanduai thlak takin vawiin chawhma dar 11 bawr vel khan Tawipui South ah tlangval kum 40 mi khama a lum hlum tih thu kan dawng a. He thil thlen dan chiang zawk a hre tur hian tunah hian Tawipui South Branch YMA President Pu T Rosiama kan be dawn a ni. Pu Siam chibai le. Aw chibai le. Ta kan thu dawn kha khati zawng kha nia inkhua invanduaina YMA Day tak mai a in tawk tih kan hria pawi kan ti hle mai a, in program te pawh ti buai viauin kan ring a. Tichuan eng nge thil thlen dan kim chang a tir atanga mipui hriat turin report min pe thei em? E, pe thei e. Thil thlen dan tak hi chiang kuang fakin chumi lai tak a niang tih tur hi kan hrethiam chiah lo va. Zingkar a YMA in thingphun hnatlang kan nei a, Chawikhama Middle School field ah Sport item lama intihhlimna te nei pah ang kan ti a. Kan inkal khawm vek tawh chutah chuan anni hi section one a awm an nia. Section one one lampang hruaitute khan a member te inhawi khawm deuh ila an tia an va kal kha inah la awm si lo va. Chu chu a then a va an thenawm nu khan an thenawm hi hotel an nia pi vani te an nia. Zingah thingpui lo in ziah thin chiar lo in tat lo va ngaihven deuh tun tih kha tlangval pahnih vel khan va kal a. Chu chu an au a au lo ei mai si lo va a in bang thlang lampang kha tlem a rawp ve deuh tawh hi nia. Kha kha a lo pawp deuh si a. Tah khan a tla nih ring deuh khan an lo au a ni. A in bul atang chuan chu chu van neih thlak deuh zawk tak chuan a lo chhawn thei tlat a ni. Chumi a thawm an hriat chuan tlangval pakhat chuan a thenawm ami pakhat kha va pun leh ta a, an zuk zawng ta a, an zuk hmu a, a la biak thei a tah chuan. Chu chu an han tung an han tun tha deuh a, ah an han tung tha kha a amah khan ni khur lo khan a awm deuh nghal mai sia. Tikhan damdawiin ah te an phur chho va, oxygen te an ti a, mihring ka inchan zo ta lo chu ni ber mai a. A chhiat sual hun lai tak khi ah kan rin thu a nia. Dar nizan lamah nge niang khawvar lamah nge tih taka kha kan hre chiang chiah lo ni hi. Tunge amah kha Pu Siam? Bial ram ropuia a nia. Bial ram ropuia. Aw kum 40 mi vel tih kha ka thu dawn kha nia. Aw kum 40 a nia tar danah hian. Aw parole tihna mi enge awm zia? Aw parole tia nupui nei lo a nia a nu te bulah awm loin amahin a khawsa ve a. Tlangval a fel ve tak chu a ni. A in chu a tira kan lo dawn danah khan nia a lum hlum tih kha nia kham a ni turah te kan lo ngai ringawt a, khalai a tlakna lai vel chu a sang em? Aw sang ve e, an in hi kham a kawngpui thlang lawk hmun tha deuh hlek a awm a, chumi a thlang lam chu kham ve deuh hlek hi nia. Chu chu a zun zung hi a che sual nge niang tih kha kan rin thu deuh ber kha ni vek tawh mai. Amah biak theih khan a awm tawh si lo va. Chu amah a awmna chiah a thiante hnenah heti ka awm tih bak kha chu biak theih tawh si lo ni hi. A tawng zui tawh lo hrim hrim ta. Aw a van van duai tak ve aw. A chu chu a tlakna laiah khan engtin nge Pu Siam hetia han en mai khan a insawhna hliam te a nei em? Nei lem lo ve, a pilh deuh ang deuh hian a awm. Hetia en ngawt chuan. Ruh tliak leh eng emaw ang pawh awm chuang lo a. Awm chuang lo, ruh tliak leh eng emaw vel pawh. An han dap viau pawh khan. Chiteng zat vel a sang nge niang a in atang khan? A inna hi. A tlangval hmutute chuan meter za chu tling zar ang an ti a. Aw, kha kha in in atang khan a zuk tla thla a, a lum zui tihna a ni ang a tiraw? Aw, a lum nghalah kan ngai vek a ni, in atang khan. Umm, lak chhuah vel te buaithlak em engtiangin nge in han? A zawn a lak theih loh a, a piah lam mi huan ram atangin an la chhuak a. Umm. A buaithlak lutuk chu lo tlangval pahnih chuan an lo paw chho mai thei a kawngah chuan maw? Aw. Chuan tikhan ah an chat thla zui damdawiin ah han a chat thla zui ta mai tihna a ni ta tiraw? Ni deuh mai chu aw. Umm. A chat thlak kha dar 11 bawr vel tih kha kan thu dawn kha a dik em? Aw chu damdawiin record ah pawh 11 vel hi ti mai teh u an tia. Umm. 11 ah Khan record ah pawh kan dah ta a nih kha. Umm. Tichuan engtin nge Pu Siam khalaia UMA Day te in hmang chhunzawm thei lo ta em engtiangin nge in han buaipui? Tunah hian a ruang hi postmortem turin Lawngtlaiah kan kalpui mek a. E. A chhan chu insurance kha a lo ti ve a sia. Umm. Kha mi claim na tur atan te khan thil tangkai nih dawn avang khan kan tia police te pawh an lo kal chho vek tawh a, an ti fel vek tawh a. Umm. Hei Lawngtlaiah kan kalpui mek a nih hi. E, tunah khan in tlan mek tihna mi? Aw kan tlan mek aw. E, a a hla em Lawngtlai kha Tawipui South atang khan? Kilometer 24 tih vel bawr lek a ni. Aw, chuti nih chuan tikhan postmortem zawhah zaninah tlaivar pui a ni ang a. Aw, naktuk dar 11 ah kan vui ang. Umm, a nih tak chu. A va van duai thlak ve aw khatiang eng emaw tia han tla sual tur khan Pu Siam hrisel lohna emaw amah eng emaw deuh te a nei em? Neih pawh kan hre lo, tlangval fel ve deuh reuh tak teh hi nia. Umm. Engemaw hrisel lohna a ni lo hei, kan khaw chhungah hian PHE solar pump ah hian Watson committee hian tui sem an la ve a maw? Umm. Ah chutiang a mah hrisel lohna ni awm pawh kan hre lo. E, khawtlang tan pawh mi tangkai tak a nih chu a. Aw. Umm, a van pawi em, kan tawrhpui hle mai cheu. A chhungte khalaiah an la awm hlawm em? Aw, a nu te pawh an la awm ve a. Umm. Khatia mahnia tlangval a han inhrang han luah ve kha a nia, a lainatawm hle mai. Engpawh ni sela kha report in buai chung chungin min han pe a, kan ngenna te min ngaihpawimawh sak a, lawmthu kan han sawi duh a, kan thudawn kha a tawi te mai kha ni vangin chiang zawk a han hriat kha thain kan hria a. Report min pek ah khan han sawi hmaih emaw a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Hran pah chuang lo a, amaherawh chu nia khawtlangin hlim taka yma day hman kan tum laia kan yma member in hetianga min han boral chan mai hi branch ho pawh kan thin a ṭhawng hle mai a pawi kan ti a. Chu chu kan chuan em em a. Tih theih dang awm tawh si lo a, kan program zawng zawng thulin tiang hian thei tawpin yma te an in leh lo velah te kan rawn awm a, tih tur tur zawng zawng te kan rawn ti a, kan program kan hmang thei lo a, amaherawhchu chu amah hi chu kan member a ni ang taka thei ang tawka sawi mawina neia vui lem chu kan tum ve dan a ni. Umm a ni chu ni e, yma day a ni a Mizoramah hmun hrang hrangah yma ni pawimawh tak mai a ni a, vanduaina beisei loh deuh maiin in han tawk a ni a, pawi kan tihpui hle mai cheu a, vanduaina tawk chhungkua te kan tawrhpui rual rualin Tawipui South khawtlanga bik takin yma te pawh ah pawi kan tihpui tak meuh meuh cheu tih kha a hnukhar nan kan sawi ve ange report fel fai tha tak min pe a kan lawm lutuk e aw. Ok ni pawh kan lawm e.